restricted tender hi ti claim kan duani kan so kal ti point kan soi ni amaro chu contract mu an do wanga anin chan hian siak vak hi tha kan ti lo wangin 5% below 5% ayan niam chan kha kan oi ta lo ani 5% ayan niam chan kan oi lo kha chuan tam tak kha restricted ti ngai lovin thadewin akal te ta ruata sai lo hian min an king ta khang la ani chu bo le hai ko ti chuan kan 5% below kha thiam kan sang don ngai don lo kan la hre lo wa aman thei ta lo wa kha ta tang kha chuanin do to kan niam khan tu nei anin contract kerong cham ta ni asam dia pe ta pe tur de ta mai ni 30% below tenen on chang ni nuai za kha nuai za hian he kong hi azo theyang tia engineer den luk taka lo cho cho kha nuai za seng lovin nuai som thum hi karon pele tan chunga nuai som sari hian ka lo thokange antina ni ta ni 30% below chu nuai za sen na tura nuai som saria tho ain zuam tlat chuan a chang hian berania kan pelo ngam si lo ba kan per lo chuan ko ta min khinga kan ne don si lo ba nuai zaman tur khan nuai som sari a chua dona kong kha tha don lo reng kong chia building chia leilon chia eng kim chia kan nei don ruata sai lo hian kan ram tan thil atipoi hle ni ti ain felawani midik mitra ain ngai atia kan ram development tan poi tak athem tir ani ti chuan chutia ma 30% 25% na mu do wanga ain chan diam siak vak ta awang chuan na kha na tuar don sia a che don sia ti ngai na kan thelo chu ai chuan restricted in thok mai ro se kan ti lo thei lo tu na hian restricted an thau chuan za estimate kan thona na kala na a thabi kani nuai zaman tura khan nuai som sari chau seng don lo nuai za kha seng don na abel zo vek don chu restricted thadna ni in chan niam siak ka chette wa na tho building thule mai tu te siam thinai chuan restricted a per mai ta kha a thazo ti kan thena wa min tu na hian restricted te hi kan duaya tam kan pe to min soi sel nan an manga ma se kan ti lo thei lo ko ta min king tu te om khang lang lo se he ti ti vak vak a tul lo ni ma se khang thil awang khan he ni a lo thleng ti te rela ti chuan tak zawk chu restricted tender in pek hian dan panga poimo tak abo chia ani pakhat na rule 162 general financial rules panina rule 16 public procurement rules pathumna central vigilance commission circular number 04/04/21 palina article 14 of Indian constitution pangana Supreme Court ruling SPL civil number 10174 of 2006 heng zong song hi Mizoram contract kan impact dan hian abo che para doni restricted tender te hin hrengai to manglowang in hrian hi point o minti pui hlia liang kan restricted tender su adan kan zomang restricted tender ti chuan ti tur chuan thil pathuma omangai ni ai motal kha tuna chuan ai rama omlo anti vek ringot to mai ni amutu tur resign ti kan anti chu kan restricted tender choloni ta heng te abo dona hey restricted tender der on soile ringot zela he hi chu dan diglawa thil ti pakhan mam lova sarkar masati tiang thawin kan te ni sarkar thil ti dan kanin ton ve mai ni ta hi chuan ka khiat china ka khiat sual ro chon tu ran dan angin kan ti ve ni sarkar masate tiang thawin